mun pakhata hian paule Gonzales chuan na thokin an buai dun hle a chuti lai chuan an bula chuan meiche pakhat Sanchez chu lokalim apum chu na ati hle mai Paul chu inthia zo chen Sanchez chu a en renga Gonzales chuan Sanchez chu puyangai ti hre in aron pan fata thianu ngatinge ipum na mi ti in achan chin chu anjot nga zungzunga chuti lai chuanin Paul chuanin puina chang thelo hian alo en ve reng rengot Sanchez chuanin kapum hi analtuk note ka nei to don aniang damdo ina min kalpui vatro antia Gonzales chuan ole tin kalpui mai antuma Mahse Paul chuan lo khapin thianpa na kan thuka ikal bo de in ti in an lo khapa Mahse Gonzales chuanin hei kan thianu hi ṭanpui anga ya he tiang he na oma ama chu chuan akal thelo ani hi antia Paul chuan ka hrialom Mahse mi hnuai na thok kan nia chu wang chuanin ikal bo de tena diknang kan pu local ta se enting aniang antia chuti lai chuan Sanchez na tur chu alo mang ang he mai damdo ina kal chu angen roya engpo ni sela damdo ina chu min kalpui phot mai teu in ni puina kangai ni kongai takin min ṭanpui ro ti in ṭanpui chu angen loma Gonzales chuan a thianpa hena chuan thianpa kampu hnen chuan lo soi mai ro kan kalpui ange antia Mahse Paul chuan ole ka soi nge yang Mahse ani chuan min hawani chuan ke hian ka tur mi lawang nang hian ni tur zo kong o chu in huam chuan idule kalpui ro khanu kha ke chu ka kut ka sil make min dem reng suang che antia Gonzales pon ole ka dem reng lawang che ṭanpui ngai te an omlaya ṭanpui lo hi ka in thiam thei thot lawani ka va kalpui ange antia Paul chuan email hret po ni lo kha tikhani kalpui don ania kan pu in a hau pha che chuanin nang hian ni tur don ani ani khana tur don hleinem ani ka khoi lai mi nge poi hriami tu nge poi hrelowa nangin ṭanpui tu mania Mahse I thu le antia Gonzales chuanin ole ka thuang chuanin kan ṭanpui ange antia chuti lai chuanin Sanchez na tur chu din po ading mar hlei theilawa Paul chuanin kalro ka dalawang chu antia chumi hnuwa chuan Gonzales chuanin Sanchez ne na chuan local ro le thiannu damdo ina chuan kan kal don nia antia Sanchez po chuan Paul chu han enin nang hian min pui du lo bokamo ala ti rama Gonzales chuanin Sanchez chu han pomim Paul chuan han el sen deuh hianin kampu hne na chuan kalo fil don nia engtin nge ti don cha chu ka hrami alowania ka chan don lo hrim che antia a thian pan chu tia midang mer hriat lo an ṭanpui chu om ang lo ati hle a kan pu lo kal te se engtin ma ka chan don lo hrim idule I nai chana nga ni mai in la fel lutuk mai ti in an in rosa chumi hnu chuanin Sanchez thom no bom chu an en daka khoi lam mi nge mani le jin chu tu mani mo ti pa in a thom no bom chu kengin akal ta nga la Gonzales po chuanin amato murem chan chu han pharin Sanchez chu damdoi in a thlen pui to a wheelchair a chuan Sanchez chu norin doctor chu a ko vaka chuti lai chuan Sanchez chuanin apum chu na alati hle mai chutia mang ang takan omlai chuanin an lampan chuan doctor chu aron kalwata doctor hne na chuan Sanchez chuan apum na thu chu alo hril nga zunga Gonzales po chuanin doctor hne na chuan pui vaturin alo ngen ve bok Sanchez chuanin note nei mai arin thu doctor hne na chuan an hril boka doctor chuanin animo engpo ni sela mangang reng suang che hei damdo ini ron thleng tuwa keinin kan enkol don chelom naw nei in ringin helai hmuna hin rongkal hrim ti im Sanchez chu anjota Sanchez chuanin doctor naw nei in ringin helai hmuna ka ron kal lawani ka naw hi thakim ala ni lawa ka nei hun po ni lawin ka hria Mahse khulai ka kalai na ron nalom antia doctor po chuan ani tak chumole engpo ni sila thakim lo pon naw hi a hrin theya kan enkol phot don chinia zaipo ngai mai theiania antia doctor chuanin Gonzales ne na chuan nang chu naw nei na ilo kal ve thiang lawani keman kan nor lu tange ti pa in Sanchez chu anora doctor chuan Gonzales ne na chuan tikhal lo ngak ro o ti in an hril zuya Gonzales po chuanin Sanchez chu a ngai tu hmel hle mai aril ruwa chuanin a hna thon mun ombok sia an ha thon mun kalsan mewin
Sanchez su a ṭanpui bok si a Sanchez an ho san le mai po chu a hre hle mai han in ngai tu vangin Sanchez su lo nga chu pho chu tha in a hria abula thutna oma chuan han thu in ami ṭanpui Sanchez su eng ang mi po ni se a chanchin ngai changa lo nga chu ve hrim chu atum taburani chuti lai chuan Paul ve thungero chu Sanchez thumnu bom chu an check kual vela chutia an hon chuan athil mu chu makati hle mai ameng bial ngal ko ka chu thumnu bom ma chuan thum no mai nilovin poisa tam tok le phone hi alo oma Paul chu han ngoi wangin poisa te chu an le kual vela chumi hnuwa chuan phone chu ai te a chuan a ta zo mai phone a that nu chuan tikhan phone ka nei ni mai lom poisa po hi ka ta tur thuam no hi chu me che thuam no nia enga tan ma ka tilawani an tia chuti lai chuan an hnunga chuan an ma ni chhor tu Gomez chu aron kalve mekbok Paul chuan thoma hreda wang chuan thom no bom chu azip ngal maka chulai bula chuan lo dingin an pu chuan arom be chun zom ngala Paul ne na chuan enga tinge helai hi ni mai maya na thok turin ka chhor chewa in ha thok lai hi voina kala mulo reng ani an tia Paul chuanin kapu ka chol ve lokalom na ka thok char ani o ti in an in soi thiam zungzunga Gomez chuanin kha inge ni ngatinge kha tiang te ka helai hmuna hian a enga tan nge ti in an zota Paul chuan kapu ka in thlang na tur thuam ho ti hian ka rong keng thina lom helai na tho chu thuam no bal dewa ti hian in thlang na ka rong keng thina lom ti in apu ne na chon pahla mi elvin dot chu an hrila chutia dot a hril hnu chuanin Gomez chuanin ani tak chumale ente hei na la tamnu tuka chu wangin nangni hi chol mai man ni lawani chol hun bi fel takin nangni nin neya chutia nga lo chuanin engemaw viawani lo chuanin in all mai turani lo kan na hi ka man hmuwa he in hi kan office turani wangin man mo thei ang berasak ka du ani Mahse kan man mo lu tuka wangin atlo lawang ti chu ka hlawa azai ngai te kan tho angai ni nang phei chu ka ring che bike hial ka kol tir che nia an tia Paul po chon ni e kapu ka hrialom nang hian min ringa imirin ang nge in ke hian na chu ka thok zelang an tia Gomez po chon a tha e Mahse khong e voina hian Gonzales si ka wa mulo ve an tia Gonzales chuan min kalsan de lom ti in Paul chuan an soya Gomez chuan khuya mo kal deya ti in an zot let lea Paul chuanin apu hna chuanin helai hian me che pakhata rong kala apu manan dewani ome chu Gonzales chuan damdo ina a hruai de lom ke hian kalpui su na kan nga ti in a hne na chuanin kalpui lo turin ka ti loma Mahse ka thu reng chu a oi du tlat lawani kapu ina hawang che ka ti pon ani chu akal lui tlat ani kha an tia Gomez ngai dan chu ni lo hle mai chu tiang chuanin a na tru line akal bo de amo ka ngai dan ani lo hle mai hei hi sho chu tiang mi chu helai hmuna hian kama mo lawani helai thok tur chu mi tam takan nang ni hi ka du sak chewa ka chhor chewa ka mu lo le ka lo lai chu tianga in lo pen bo de zelin chhorman wa lo ve mi ma ril ha na ka line helai hmuna hau tu le ril nu la tu lo bok ka ril rin ti boi zo sai lu tu ani chu alo le huna na helai hmuna hian a thok to hau lawang ani anga I ve ni chuanin ani chan chu I chan ve turani mai na thata kain tho hi ka be se ani antia Paul po chuanin ole kapu ti in Gomez chuan akal san ta ngala Gomez kal hnu chuan Paul chuan apu chu an enzi wangwanga chuta akut chu han tuai vatin tuna chuan ka che fu hle mai Gonzales su ka thu oilo veya a chak lawang chu o ke jong ka van nei na ni hi helai muna poisa le phone ka nei boka ti in anui varvara chubi hnu chuanin thuam no bom chu la in akal son ta ngala damdo in lama ve thung chuan Sanchez su doctor chuan a chan chin a lo hril ve zunga abula po chuan Gonzales su lo ve in Sanchez chuanin khatia ko dana kha chuan naw ka nei to mai dona mukatia naw nei tur na an sui ang chin ani ka ni kamang ang ema hei ka bula hian thian pa hi alo hlawa
อันนี้เห็นมินจันปุยติคันมินรอนช่วยเชงแล้ววันนี้อันนี้หินถกหลักโลไลอันนี้เฮียเมื่อเสียดโปกันเลยเมื่อเสียดเมื่อเรามาเสียไลมุนเชงฮีมินรอนช่วยเชงอันนี้ตีอินสันเจส่วนกอนเจเลสูอันเอ็นะกอนเจเลสปอร์ตสูอาลูนี่สักไหมใครเทียนนูข้าเตียงเตจูการตีไงตัวเราลมตีโปกับหมู่ดานเจจวนินเฮติเฮียนี่ตัวระกังไงเราชิมนูเตนี่กระริงตัวเฮียละนี่อันตีอะสันเจสูอาลูนี่วารไหมด็อกเตอร์จูเราตรงช่วงเลยอินตัวน่าจนดำโดอินะเห็นอินเร่งปองไงกระริงเราดำโดอินะจังเห็นอินชัวไทยไม่กระริงอันนี้มาเสียเฮลัยมุนินเราเชงตัวเองมุเตสกันตีอะมุจัดจูอินจอยเวงไงกระริงอันนี้อันตีอะสันเจสปอร์ตจวนินด็อกเตอร์เฮตียงจูกันตีไงตัวเราลมมุจัดปุยชาจูกันกระเสียบีจัดเตหันเสพติละมาเสียถ่วมโนค่ะก็ถ่วมโนบอมค่ะเฮลัยมุนักกันนนเก่งเลยวะเบียจัดจูกันเสียดพูดง่ายนี่จูอันตีอะกอนเจเลสปอร์ตจวนินกันเทียนหูสวยตากาจวนินถ่วมโนบอมค่ะกันนนเก่งเทียงฮิลเดียลมมาเสกันถนนมุนาอมาบ่จวงระวังอันตีอะปอนี่เสละมันหมดลักทุจวงละวะจงจูนักเกณฑ์ปออินละเทียตินนังปอช่วงหัลวุดเทียนี่จวงละวะนี่บีพีเตปอละเลเฟกังไงอะที่ยันนี่เราละหาดามังะชัวเทียหุ่นตัวจูนักเกณฑ์ชัวน่ะจวนี่โดนนี่เทียนป้าปอเห็นถ่วมโนบอมเตจูอาลาวละเทียไม่ลมนี่อันตีอะสันเจสส่วนนินกอนเจเลสลำจูหันหอยนมินจำปุยเนมตัวเวียวนางเทียนป้าก็ถ่วมโนบอมจูมินวลักสักลกไม่โดนนี่ปุยสาปกขดาขันก็ด่าเวกะจุดที่นี่เราจวนดำโดยอินาจังเฮียนกันโชคเทเราไม่โดนสินมิตรันปุยก็ง่ายเลยนี่จูก็อินทลาชงเวียวนางอินตีอินกอนเจเลสจูอันเงนะกอนเจเลสปอจวนพูดตะกินใครจุดที่อินทลาชงนัตัวเราเราแรงกี่มาปกะลูมังหิลได้ลมเลยเก่งงานไม่ตัวเนี่ยก็ว่ากัลเงตีไปอินอัทว่าอากัลต่างละสันเจสด็อกเตอร์ปอจวนินกอนเจเลสจูอันเคลียร์จุยเรงะจุดนู้จวนสันเจสจวนินด็อกเตอร์ลำจูหอยนด็อกเตอร์จวนอิสุยมังะขาป้าเนงคันอินได้เมียเสียดวันนี้เมล่ามีเฟลตักจูนิงกระเสียปอนี่เสละติคันหาดำเดวินโลละชูน่าอินโชคเทียงกระริงะกอลดูดังกันเนวังอินกัชัวสันพดมายังเจอันตีอะสันเจสปอจวนินด็อกเตอร์เนน่าจวนลมทูจูอันทริลเวลัวมาปาวเลก็เมสจวนินอินสักดานตัวดรออิงจูอันเลวเคลียร์ดูนเมกะก็เมสจวนินกันสักดานฮีอดีกเลวเดือดเล็กนี่ฮีงุนเดวินดรออิงฮีอันเวทินตะจูดรออิงอังเจียเฮียนลมกระดูนี่อันตีอะปาวจวนินกับผู้ที่เลือดเทียมเลวนี่ดรออิงอังเจียฮิจวนอาหารเวคบไม่เคลมาดังลำสติจูอิเชียเทียมเวตปองไงเนี่ยจุดเตียงจุมุนดังกังกัลดานทินปอนี่ตีอินก็เมสูอันทริละก็เมสวนินอันนี้โมอันนี้จวนโมดรออิงกันไหนฮีจังไกนันนี่อังดรออิงอังเฮียนินนังดีจวนอินติตูรันนี่รงดจุกสอดชันเจวินนี่จุดเตียงอินติเลวนี่จวนินเฮนาฮีอินชุนจอมเทียมีละวังอันตีอะจุดที่ไล่จวนก่อนจะเลสปอจูอันบุลาจวนรอนเทงเวอินปาวเนน่าจวนซันเจสทอมโนบอมนัจูอันโจตาอันนิงการาจวนก็เมสูอาลาวตลาเจ็บงาลทักไม่มอยรอนจูอะเฮลัยมันถ้าถกตัวเรนนี่ล้มีจุดเตียงเตะล้เป็นบูเดนี่ถ้าถกตัวเรนกับโชเชนี่ล้มนี่อันตีอะก่อนจะเล่นส่วนนี้กับปูนี่มาเสียจันปุยยังไงนี่อันตีอะก็ไม่ส่วนจันปุยยังไงเละไงเรามาสวยเราเฮลัยมันปุยจะจอยถ้าถกตัวเรนกับโชเชวะก็น่าจูอินถกตัวเรนนี่เรื่องจุดเตียงเป็นบูไม่ตัวเรนนี่เราจุดเตียงกัลตัวเรนตรงถูเปเชอันตีอะก่อนจะเล่นส่วนโอ้กับปูเฮลัยมันจันปุยง่ายรองก็ละอันนี้ข้าปูมันนั่นตุกะจูวังจนดำโดอินะกาวกัลปุยลุกไม่นี่อันตีอะก็ไม่ส่วนนินอันนี้จวนโลไฟน่ะชอร์เจมนี่เกี่ยจวนนินปุยสากับไปทินเจอันนี้ขันปุยสาเปเจมตัวเงี้ยไปจอกเจอันนี้ขันโลมินเป็กสักโดนนี่อัดเตวโลไม่เกี่ยเฮียนกับไปทินเจเตเฮตัวน่ะปอปุยสากับเปียงเจตีปะอินปุยสาจวนอันฟมาตัวนักจังชวนินเฮลัยมันเอรอนทกโตละวังกับบานเจตีนานิจูกันนาอายไงป่วยหมดดังอินเนยนี่อันตีอะกอนจะเลชวนินกับปูมินเสถียมพร้อมรอกติจูอันนี้ข้าจำปุยง่ายงอยนี่อะอันตีอะมาเสก็เมส่วนอาเราเสถียมดูเขาเราจำปุยง่ายงอยโมอันนี้ชวนินมีดังปนจำปุยอย่างเมียงเกจวนกันนากังง่ายป่วยหมด
he kan na hi zo vat thi ka du ni khoi ibang to bok dona helmet kha ti in lukhum chu an po thlak saka Paul lam chu hoin Paul Gonzales ai thok tu ri midang thatak lo jong che ani ang mai hi na thokatan ka du to lawani antia Paul po chu alo bungat ngata chu min nu chuan Gonzales lam chu hoin akal tadeya anpu kal nu chuanin Paul chuanin Gonzales ni na chuanin thipa ka ti reng khamo kal lo turin voitam ta ka hrilchia Mahse nang chuanin ituang ti chaluya khanu kha I ṭanpui tlata chu wang chuan in hnai chan pa tha ni hi ka chan thelo che ni ti in an in ti thei khum vela Gonzales chuanin ṭanpui ngai ngoi an omlaya khatia kal san kha ka theilo ani a hrim in nang pon chuan lam milo siam sak ve turania ti in a thian pa ne na chuan chan be sei tak hian an tia Mahse Paul chuanin chuan lam mo ani kha local chop chin ngal mai alom a hrim in nang po ka soi khai hrelo mi kan pu ne na chung ka chan don lo che engtin ma chuan lam ka siam sak don lo che ka ti che kha ti in an hrila Gonzales chuan ani khonge khanu thon hom kha omle ti in an zota a omna mun chu Paul chuan thrilin Gonzales chu akal tanga la Gonzales kan hu chuanin Paul chu ain ti thei mel hle mai an nui vara tuna chuanin helai puna keima kan pu in min ring ber to na thok tur po kein ka zong don ania poisa ka nei boka phone ka nei to boka na thok lo mai la du chuanin ka ho sa tok to tholom Mahse mo ka thongai ni ti pa in akal tanga la Gonzales po chuan damdoi in chu thleng le to in Sanchez thon hu bom chu akhai naknaka Sanchez amu ve le chuan anui vara Sanchez po chuan in Gonzales chu lo nu in eron thleng thei mo ti in alo beluama abula chuan in Gonzales chuan in athuam no bom chu handa in Sanchez chuan in athuam no chu an check kwal vela chuti an hong che chu poisa reng chu a muta haulo mai poisa mai ba ka a phone po chu an zong kwal vel ruaya Mahse khoilai ma chuan poisa le phone chu a muzo ta reng lo chuti la chuan Gonzales chuan in alo en ve renga Sanchez chuan in helai hianin poisa le phone ka da chiang alom khoi ange om dei le an ti a Gonzales chuan in kawan thre mai lo ve ti khan karon keng to pania an ti a Sanchez chuan in poisa om lo chuan enting aniang avan boi thak don ve phone tal kha chu om se chuan thaturania ka pa po ka phone mai turania an ti a Gonzales chuan angai na hre lo hle mai kawan thre thiam lo ve ke po ka thian pa khan alo la ma don le a om na ka zota ti khan ka wala karon kal le de to pania angai na ka hrabi mi lo ania ti in amala ka ni lo zia chu an lo sei ve zunga Sanchez chuan in nang chu ni la ka ring hau lo I lo in thiam lo pal hlawange nang hi ka ring reng lo chenia midang in an lo la ni mai Mahse phone kha chu o ti in phone a ui thu chu an sei le wanga Gonzales po chuan in poye ti hle mai chu tian ti dun lai chuan in ambula chuan doctor chu localin Gonzales chu aron beluama kha iron thengle to mo an ti a Sanchez chu bechun zomin thlanhi naw nei nana lama bak thu an hrila Sanchez chuan ngui rai hian doctor helai hian poisa ka thum ma bo ma hin ka ta ka poisa le ka phone chu abo de ni damdo in atang hian kanin khul chuangai don sia engzat nge kan bil po kala hrebok si lo ka rel ru ha lutukani ka pa phone donin ka pa number kein ka bai hat box si lowa ka phone abo de box si engtin nge kan omta kan hre thiam lawani an ti a doctor po chuanin akhongai ve le ti chu hriata andara chun handomin ani tak chu mole chu tianga lo boring chu awamak ve mole o engtia ti chinge ke po hian ka hre thiam mai bik lawani an ti a Sanchez chu amang angzual hle mai Gonzales chu han enin eron kaldoni e thian pa hne na chuan ilo zot lawani an ti a Gonzales po chu a in thiam lo hle mai ka ti pal liao ani lo zona chang ka hre lo reng alom an ti a chumin nu chuan Gonzales chu ron tong chuak le in doctor hne na chuanin doctor a hrim bil chu engzat nge ni a ti in bil zat chu an zota doctor chuan ka hre to mai lo phone kan enang o ti in phone chu an phora phone chu han met bolin phone atang chuan an bil zat chu an han ena Sanchez point chiang takin alo en pui ve a chumin nu chuanin doctor chu ron dak chokin bil zat chu Gonzales ni na chuanin aron thrila
Gonzales chuanin aip te chu anzen rak raka chumi nu chuanin a poisa chu hanna chuakin poisa chu pek ngal mai antuma Mahse Sanchez chuanin alo phal haulo angai lo te reng su kha khai ti turani lo hrim ka om nania keima pek turolom antia Gonzales chuanin engponi sela I omna chu ni ngei mai tuna poisa omna kan hrebok silawa hei hian kanin khul chuak photanga chuti chuanin nakina min rule mai donalom tuna kan pek lo che chuanin helai hmuna I om reng chu itana hre om donalom antia doctor po chuanin adika lom tuna soikha engponi sela puisa chu in pe phot thia in chuakanga ti chuan in rule thei tholom antia Gonzales po chuan chuchuring mairo asoi kha dikani alo tive a doctor chu rontrong le in ti dan ka ria helai hmuna in jiak lu towa ang mani omna kan hravek chewa nakina bilchin ron pejok mai don nia antia chumin hu chuan doctor chu akal tangala Gonzales po chuan lom thu chu a hril ve luama doctor kalnu chuan Sanchez chuan buaina ala nei tlat mai Gonzales nian chuanin an han in nial baba Gonzales chuanin ina ho phot tur chuanin Sanchez chu alo tur ve ngat ngata chuti ngai omte chuanin adik nang ipa ina ngai to don lutuk chelom tuna ifona box si lowa hin biak po na tur po in nei box si lo ipa number chu han bai hat tal la thaturania mundanga tangpon kan phone mai turalom ani chuanin alo pom du hrim che antia Sanchez chuanin min pom du to ka ring lo ni ka pa chuanin ti tawin ka chuaka ka chua sen don che ti in ka kal de ya ka pa chuanin min hongotang chuwang chuanin ka pa ina ho chu ka ngam ngang lawani antia Gonzales chuan engoiro ti dan ka ria idu chuanin kan ina lo ho photla annuwa ipa chu kan beron le anga kan ina engamo cheni omanga ti chuanin ipa hena chun ile le thei hrimang ipa hena chuanin ngai dam di le mai donalom a hrimin ngatingei pa te chu tianga iti tau khum mai ni mundang kalna tur hre box si lawa kan ina chuan ilo om phota ngai ni chu keima chuin ina ko om thowa voinai ho hre chuanin kan ina voina I omanga zan ini ria kanga naktu kai ho mai donalom antia Sanchez chuanin chu tak chu ni ka hreni kapa kha ka an khumna saro puisia chu wang chuanin kapa kha min ngai dam theilo ka hlawalom in ina lo om rengot maila pasal uma min pule om boxi real ruha na hlir ni rengot ka phone bobok poisa bobok ti in amang an mel hle mai Gonzales chuan tong thlamwanin engponi sira ka soyang khanin ina ho photila helai mun chu damdo inania thil soifel na mun ponilo kanina chun local phot ro antia Sanchez po chuanin kalna tur dang a hriat lo wang chuanin Gonzales zui ho chu RM tiveta chumin hu chuan Gonzales chuan thom no bom chu khain Gonzales te in chu an panta chuti lai chuan Gomez chu a boy mel hle mai a phone chu han phorin phone number chu han chu in an ngai thla phone chu a in ring tlawa tuma reng nan la theilo chuti lai chuan paul po chu in chong chunga chuan lo omin aip te a phone chu alo ria an en dak daka a boi thak mai ti pa in an tho bok chu tho le atuma Mahse phone chu an phora an en chiang le phone an en chen nak chuanin amit menga dang lam ngal vek mai kapa ti na save tlat mai he tiang phone lak chin lo hrim apa chu na ngai ven ve hle ni don hi he phone ni eng tin mo tak ka ti dang lam chu ngai don ni khanu ka chuanin a nei to top lawang le kata tur liu ani hi ti pa in phone chu a akle tadeya apu chu in hoilama a mo vangin apu mutur chuan atlan thlata vona Gomez po chu in noya chuan omin a phone chu tu manan lak thelo wang chuan a thinarim mel le a bulvela te chuan an hoikual thuka a chang le phone chu an en le thu khoi lai nge mo akal don ni chu ka fanu chu khati khan kalo haw kher ani chu kalna tur hre om top silo ka phone ala du mi lo le ngala khoi lai ai mo che sualin damdo ina ti hen alo om reng lo mo le ti in ama hria tok lek chuan a phun chuak mela chumin hu chuan damdo ina culture sha hri in damdo in lam chu apan ta ngala Gonzales chuan an in chu thlengin Sanchez chuan Gonzales te in an mu chu nuamati mel hle mai Gonzales chuan in thuro kha hadam dewin thung che keima chuin ko ka ti kha antia Sanchez chuan in
in chu nuam hle mai khati khan kut na thokin ni oma in nuam deuh mai ilo nei renga nang chui chun hle mai ti in Gonzales chu an fak vel luama Gonzales bo chuanin nuam chu ati vel hle mai kalome engpo ni sela hilai hmuna hin idu chen chen in don nia an ti a chanche chuanin nangma chuin ni tak tak ami an ti a Gonzales chuan tak take chung te ka nei to lawani an ti a sanche chuanin a khongai melvel hle mai Gonzales chu lo tong chuak le in chu tianga chung te ka nei lo wang chuanin bin hlau lo la fanu ang chen ke en don che lom an ti a sanche chuanin chu tiang lam ka ngai tu reng reng lo a hlau zonga chuan ka hlau mi lo che Mahse ka nun dan hi tha ka ti lawani ka pa kha ka chua sana thil ka ti dik lawani an ti le a Gonzales chuan adikalom e thil ti dik lo chu nang chu ni pom theya nakina ipa ne na ngai dam chu idi le wat mai don alom ani chu alom khopang chu tiang tu chuan irel ru sia mang che ti in an rila sanche chuanin nang angami pui ting chu ni ila ngai dam dil turin tu na ka kal dei tuang Mahse ka ngam lo wangin nang hi ka zui hota che ni hi an ti a Gonzales chuan engpo ni sela nakina ti pa ngai in kan la ti donia ka va in thak photange tikhan ha dam devin lo moro ti in Sanchez ne na chuan an suya Sanchez po chuanin ole man mo suang che ti in thutlenga chuan a thu thasau sawa Gomez po chu damdo in thleng to in damdo in an thleng chu a thianu doctor di nen chuan an in muta hlol mai idam mo in ti ve in an pani chuan an han in ku a chutia in kuan hu chuan rodi chuanin heta te nge ron ti te miela an ti a Gomez po chuanin ka fanu hian nawa nei trep to in enter turin damdo ina hian a rong kala chu karon ngai ven mole ti in dot chu an rila rodi po chuanin ani takmo so in enter chun nual mai chu tiang fanui lo nei reng ani mo tunge ming chu ni shuma ti in rodi chuan a fanu ming chu an zota chutia an zota ka chuanin Gomez chuanin thudik tak thil chu tha tia rodi ka fanu chu helai hena lo kal tak lo ka hrelo ani a chan chu mo ni chin khan dot ka hril che ani kha ka fanu chuanin min chhuwa sana kan hau deuh kha a thinarima a chuak deya damdo ina te hianin naw nei tur hi lo omrang lo ngo ti im helai hmuna hian karon zong ani an ti a rodi po chuan poeti mel hle mai ani tak chu mole engpo ni sela sulai son anom nual maya e fanu po chu alo miel mai thesin a hrim ngat nge mani fanu naw nei trep to te chu tiangai hawa an ti a Gomez chuanin a ka hau na po ni chuang lo ka fanu hi chu ka duat ve hrimma keila mi buai chi ka lo ni bok nen ka na ka buin ka ha thin sia ka ho kha kan hau mai lom le an ti a rodi chuan ani tak chu mole o mi chi hi chu ni e kan ril ru hi nawa dom thiam te hi kan ngai ania lai phe chuan mo kan ngai tu na te hi kal thui thei nia ti in Gomez ne na chuan an rila Gomez po chuanin ani khop takang ke hian ka lo ngai tu chiang lo ni ka fanu chu engpo ni se kan zong le photangeo an ti a rodi po chuanin I fanu chu I mu le ngei theinan ke pon du sakna ka hlana che an ti a Gomez po chuanin ole I chunga ka lom hle mai nakina kan in mule donia ka fanu chu omlo chu ka wazong photange ti pa in akal tangala chutia Gomez kal nu chuanin rodi chuanin Gomez a fanu chu Sanchez kha ni thei mai ngem o ti in an ngai tua chumi nu chuan akal le tammaya Gonzales te ina ve thung chuan Gonzales le Sanchez su dokan ki hian an lo ti a Gonzales chuanin Sanchez ne na chuanin a chan chin reng khat te chu an hril masa a na tang an ban thu le ta tho tu dang a zon mai ngai thu te chu an hrila Mahse lung kham em a bung ro theng khat te chu a in hlona tanga ali man tho thu te chu Sanchez ne na chuan an hrila chumi nu chuan Sanchez phone le a poisa te chu a tho pui pa ne na chuan vakala vazo che na tha ti thu chu an hril boka Sanchez po chuanin nia chu tha khopang karel ruwa chuan om ve rengani a chan chu kapa khan min lo phone don chiang lu tuka kapa chuan min ngai tu don lu tukani a chan chu mo kapa hian min hau ngai lowa khami tuma min hau po kha enge mo wang mai nia ka at wang zo kani ka in chir tak zetani an ti a Gonzales chuanin chung tu du tok ri photila ani chuanin sota chuan kan vakal donia kan e phot don em niang an ti a Sanchez po chuanin ole I thu vekalom ani chuanin e treu photila
pur peng pongin sata chuan kan vakal do nia an ti a chumi nu chuan an ei tur siam chu an ei ṭanga la Gonzales an tho pui Paul ve thung ro chu apu games chuanin bike ka kol tira wang chuanin nuama ti hle a bike te chu han chul kul velin nang hi chu nula phur nan kala mang don khopche kapu hian min du sak boka nakina bonus te po min la per shrim shrimang ta hian an hnunga hian nula an thunga kein chak deuh deuhin kan khalanga ten tia du thu alo sam pual vela chuti la chuan Sanchez te chuanin an ron pan ti reng reng a rasilo Sanchez chu abula chuan dingim Paul chuanin engei du kapi helai hmuna te rong kal le ta ka ti in adu chu an lo zota Sanchez chuanin nimin akhan helai hianin karon kala kapumna khai thian pa min boipui ni kha ka bung ruwa khanin phone ka da kha kha ka muta thlat lawa an tia Paul chuanin engtin moi tia I bung ruwa ka khoilo shrim shrim an tia Sanchez chuanin I thian pa chuan I kuta tangin ka bung ruwa kha ron la sia nangma lo chu khoi tu dang ka threlo ani chu wang chuanin karon zot le top che ni kha an tia Paul chuanin ka thian pa chuanin ka hnena tang chuan aron lang nge yelom Mahse I bung ruwa kha khoilo shrim shrim an tia Sanchez chuanin ani chuan awamak om ve tu ma dagin an khoi karing boksi lo ani chuan midangin an khoi lai mu shrim shrimem poisa kha chu bo Mahse poi ka tilutuk lo Mahse ka phone kha apoi mo lutuka ka phone akhan engkim ka documente a veka chu wang chuanin kha ka phone ngei kha ka du ani an tia chutia an soita ka chuanin Paul po chu tlem chuan a hlau thong ve dewa Sanchez chu latong chun zom zelin nang hian ni la lo ni chuanin I dana kal chu I shrim shrimang an telea Paul chuanin ka hrelo ka ti chu a chung kha pakhat ma ken lo ani phone pom se engtinge ka lak te lulang an tia Sanchez chuanin ani tak chu ani chuanin thudik chu kan na hra zelang chu ati ve ngata Paul po chuanin ka thra zelang chu ni engei duwa helai hmunai lo kala lo ka ti chung pon I ron por a an tia Sanchez chuan arin nge bura vangin a thinarim hle mai engtin moi tia nang hian ila lo ani chuanin tu ma dang la turan om lo chiang ani khalai khanin poisa le ka phone chu oma ila ani an tile a Paul chuanin ani chu min pu min mak don ti na ni mo kein kala lo ka ti chu kala lo ani mai ni khatia I thom no bom kalo da thadingot pokha lom hle ta che khati vaka min lo an khum le an tia an pahni chuanin anin chang thin rim na sa hle a me chia zokin ngoi tum lo me pa zo point ngoi tum lo chutia anin hau boila chuanin an bula chuanin Gonzales su arang kala Sanchez su rampe ngalin enge ani chui zo chuak te em ka thian pa hi ani hian alak le lak lo chu soi to em phone le poisa kha ni rom ni khalai chung kha ni da ti in aran zota Sanchez chuanin khai thian pa hianin aron tra chiang khop mai nimina na thok dun chu in ni chiang alom nang hianin ka thuam no bom chu I lo da tha I chunga chuan kalom khop mai nangin lo da thada zara hei I thian pa Gonzales hian ka thuam no threng khat te chu damdo ina arong kenglet le a Mahse ka phone ber kha ka du ani ka phone ka khonge om tak an te le a Gonzales chuan I phone chu ni le ila mulo mo ka thian pa Paul hi ila zo chok lo em ni ani hi mi thatak ani sin ani chuanin ala hrilo chem ni ti in an zota Sanchez chuanin I thian pa himo ti pa in akul zung chal chuan an kok wa a he pa hianin engma kala lo ti ni chu nangin ron ken khanin engma om boxi lo ka thuam no bak om boxi lo nang hian do ti soi chiang lu tuk I tang tlatani chuan police ne na ka report don chiang lu tuk che nang hianin thudik chu I hri ani ka phone kha min pele le turing ka ngen che ni ti in bike te chu an beng vela Sanchez chu a thina rim tak zet zetani Gonzales po chu ron rolin thian pa nimin khan nang nen kan thoka thuam no kha ikuta tangin ni kha abom kha kalak let ni an tia Gonzales chuanin ni ila let nge yelom Mahse ke chu na kha thoka kha thum no bom po so ta ka tia ka hril vek che kha an tia Gonzales chuanin adikalom Mahse kha thum bom kha tu ma dang hian an khoi lawani an tia Paul chuanin engtinge so ta nang nin oma tu mai nang khoi lo ti ron hria thei ke chun na ka thok dei ka ti kha an tia Gonzales su an in beng daya Sanchez ne na chuanin Sanchez tu na chuanin
kal hri photang eng tin po han soi maila ani chuan kala ti don lo tlating ka hri ani kanin beng dai hri angai ni an ti a Sanchez chu a thin ala rim hle mai nang hian thudik chu ila soi don khop mai puisa kha ka du ngor ngor ani lo phone kha ka du jok ti pon nang hian nin pelet le du lo mo ila hre khopang an ti a Gonzales chuan local phot mai te ikal photang ti in adu lo chung chu an kai luya chutia kailai chuan Sanchez pum chu a ron na le tatlat mai Gonzales chu a hril a hai le hle a Sanchez pum na ti la chu a aw roi reng rengot Gonzales chuan boipui ngai na wak chu a hre lo le hle a damdo ina kale mai bak chu an ma bak ani na hretalo hete kan om rengot chu om ziom lo damdo in kha kan pan le watangai ni ti in damdo in lampan chuanin man mo takin an kala motor chang tur chuanin kongpui lam chu an pan ta ngala damdo in ko chu an wathlenga Sanchez chuan na ala ti hle mai an doctor mu bok rodi kha damdo in ko ta chuan aron chuak ve chia Gonzales po chuanin alo ko wata doctor po chuan ron pan nain Sanchez po chuanin doctor now hi ka nei ton tak tak aniang ana to lu tukania antia rodi chuanin ani tak chu khoi mo ti in apum te chu an wa khoya Sanchez chuan analu tuk midang em khoi reng su antia doctor chuan ani tak chu ni e dam to in chunga kan lu watangai ni chu I om dana tang khan ana ti a hriat rengalom Mahse inaw nei hunala ni boxi lo engting en yang o antia chuti lai chuan Sanchez chuanin chuti ang soya hun lo doctor min pui vat mai te ana tol tu kanika pum hi an tilea doctor po chuan ole ani chuan lo ko ru emergency hian ilut phot mai teng u ti dan ha omang ti in damdo ina chuanin an in kai lut ta a Sanchez na telu tuk chu mule malpo chu a hrelo man hiala chuti lai chuanin Gomez po chu an in sakna hmuna chuan omin a fanu chu alangai tuaranga a fanu in phone lak thei tole tolo chu a phone an tang chuanin an dai le a chutia a phone an dail chu abula chuan a fanu phone ri chu a hre tatlat mai chulai bula kor om chu an dapa chu phone ngei chu a fanu phone chu aloni phone chu an en ton thina hei chu ka fanu phone ngei ni enga tinge helai hiana om an tia chuti lai chuan apia chuan Paul chu aron kalve mek bok Paul chu abula chuan aron tinga ente hei Paul hei hi ka fanu phone ni a enga tinge I ipte hian a om na chan ringot nang hian ka fanu chu iro bo nge eng ting nge ka fanu chu om nang hian thudik tak min hrilang che chuti ani lo chuanin nang hian I chak lo khopang chu hriang che ti in Paul chu a vo ngal tun tur mai Paul chuanin kapu a je ka hrelo ve kha phone kha ka ipte a om mo phone ka nei reng hlinem ki te chuanin I fanu phone te en ting nge ka ipte a om ri ngotanga I fanu po chu ka hrelo hrimalom ti in an phakual vela Mahse Gomez chuanin a ring haulo a ko jung chal chuan han ko kim do ti sei ti ka chiang ani ka fanu hi nang hian I mu chiang lutuk tuna hian thudik nge don min hrile don ti in a kor oma chuan an thrama Paul chuan kapu I fanu ani le ni lo chu ka hrelo Mahse nimna helai hmuna local pumna Gonzales an ṭanpui tak khami phone kha ni khalai mi kha chu I fanu phone ani ti reng ka hrelo an tia Gomez chuan ani chuan nang chuan a phone chu I lo lak sakamo mi na tur phone I lo lak sakamo an tilea Paul chuan kapu chu tiang lamani lo nimina ka soi to kha helai hmuna pumnai na lo kala Gonzales hianin damdo ina awa hroya a thuam hno chu helai hmuna hian a kalsana kha a thuam hno boma khan he phone po hi a omani an tia Gomez chuan thin rim zat hian Paul oma chuan an thram le a nang hianin ruki ru ni chu helai hmuna po kalsan Mahsela an ni chu I pele le turolom lak lo lutuk mai nang hian thil tha ti ni jok om takin helai hmuna I thian pa chu I lo hek zora Mahse nang hi ruk rui ni hi hriam I jak lo lutuk ti pa in a kalsan ta daya chutia apu in an man chuak ta chu Paul chu nuama ti lo hle mai apu fanua phone a lo ni le ngala eng thil nge achunga thleng don chu hriat thiam a harati hle mai in chhir hle Mahsela atan omzi om boxi lo a thin chu arim tun maya Gomez kalta po kha akal thui ma in phone call adonga
doctor rodi chuanin ron phonin a fanu sanches nge chu damdo ina anron kal thu chu aron thil lo ni a fanu chanchin chu rodi chu anzot nga zungzunga trap tro hen ka fanu chu enge an ani chu anun na tal hlo mani em naute te nei to em ti in rodi chu azot nga zungzunga rodi po chuanin naute chu ala nei lo thu le a fanu chu a har that to thu te a ma ṭanpui tu bok Gonzales in aron troi le thu te chu Gomez ne na chuan a hru zungzunga Gomez po chuanin a that chu ani chuan keima tuna karong kal nga lang an tia chu mi nu chuan phone chu an da arang thei ang bera damdo ina kal chu tha hri in damdo in lampan chuan man mo takin atlan ta nga la damdo in bathara chuan Gonzales chu lo thu in Gomez po chu aron thleng ngal wata Gonzales chu han kai tho watin nang hian ngatinge engma ka fanu chanchin min hrilowa an terngota Gonzales chu a hrila hai hle mai engtin mo I fanu chanchin enge ka hriat ni an tia Gomez chuanin tuna damdo ina I kalpui hi ka fanu ka hmangai em Sanchez ani hi an tia Gonzales po chun ani mo I fanu ti reng ka hril hi nem ani kha nimina kan ha thona bula lo kala pumnai na rong kala kein kalo boipuya nangman min hau pha je kani kha ina hongam lova kan ina riak mai turing katia chuti chuan a thuam hnopoma a phone le a puisa kha a kim lo wangin chumila tur chuanin kan ha thon hmuna khan kanong kal le a chuta ṭanga kan ho tur chu a pumanna le thuta damdo ina hian kan kal le ta ni ti in a fanu chanchin tlang pui chu an hrila Gomez chuan ngatinge min lo hrilo hrim an ti le rengota Mahse Gonzales chuan o kapu I fanu ti ka hrei nem hrile chung karon hril hrimang che an tia Gomez chuan ani ta ke a keila hi o ani chuan tuna enge an ka fanu chu ti in a chanchin chu an zot le a Gonzales chuan ka hrebik lo tuna hian an enkol meka an check meka ni a chunga kalu ven phal lawa helai hian kalo ngak topani an tia Gomez chuan ani tak chu ani voina chuanin kan thona hmuna khan irong kale hrim mo thuam hma bom chu inron zonge enge inron kale na chan kha niching khan soidewa kabo riau mai ti in Gonzales ne na chuanin an zot le a Gonzales chuanin nimina khanin damdo in kan thlen hnuwa a thuam hma bom chu karon la le ni Mahse a phone le poisa zongzong kha alo omlawa an tia ani chuanin ala tu chin hriem an tia Gonzales chuanin ka hrelo paul khani ka ringa Mahse ani chu alo phana samai ani bakhani turan omlo chong ka hria Mahse ani berin kala lawati tlat siwa kan tha thiam lawani an tia adara chuanin Gomez chuan aron ku thuka ani tak chu ani khana la chiangalom ke chuanin ka hre chiang ani ka fanu kha ka zong na sa ka thinrim tun reng ani voitam ta ka fanu kha ka phone ente hei he phone hi ka fanu phone ngei chu ni hi hei hi voina ka dai line paul thuam hnuwa ka hmuni an tia Gonzales chuanin ani mo kan hena atang na sale sia ani khanin thinrim mai sen min hulom ke chuanin kan hil thangam lo zo kani kha alo tran na sate reng nen poisa pokha ani chun an la vek hrimang dot min lo hril vek ani chu an tia Gomez chu a thina rim hle mai paul le Ivan chak don lo tak ani kha ka du sak ema bike te poka kol tirania Mahse loman ka pedon khop an tia chumi nu chuan thut hlenga chuan an han thu dun te a Gonzales chuanin ifanu khan kapu voitam taki hminga lamasin a in chir tak zet ani ingai dam theilo hi a hlau berani an tia chuti la chuanin water tang chuan doctor lo chuakin Gonzales le Gomez chu an lo ding rol thot mai doctor chuanin pu Gomez ifanu hi thawak lo ania iming chu alama Mahse nang hi abul hnaya kal lo la ka du hle mai an tia Gomez chuan engtimo ka fanu chu thawak lo mo enga tinge abul hnaya ka kala thal lo na achan min hrilte an tia doctor chuanin achan chu mo nang hian I huata hlawani iming chu alam ngun lutuk ka hne na hian I chan chin chu mi hril vekasin achan chu mo damdo ina khan iron zong turo anron kalnon le ta ka khan I chan chin ka zot chuak vekalo ifanu chuan angai lutuk chenia tuna son abiak theya a thalu tukania I hne na tang chuanin o ka vin chu adon lo ram ka be se ni an tia Gomez chuanin
ani tak chu kan hena tangi o ka vin chu dong hau lawang an ti a rodi po chon a that hlau chu pathat tak chu ila ni reng ani hi engpo ni sera sanche su apum na kha arei riawa chu wangin ataksa chu a chau deuh mai nia arel roi ro chu a hat renga biak po abiak thei reng ani Mahse reilu tuk chu belo ulaka du ni an ti a gomes po chon ole ka fanu chu ka muchak to lu tuka chu tinga mu thei chuan alom om hle mai an ti a chumin hnu chuanin e khai nampo gonzales ilo langak renga ni mo ti in rodi chuan an ti a gonzales po chuan a chan chin ka hriat ma chu ko ho san thei bik hleinem an ti a gomes po chuan gonzales nang hian ka fanu chu i boi puya e ngai tu a nang hian i mu ve ngei turani local ru i vakalang u an ti a am pathum chuan an injui lut ta a kuma chuan sanchez su alo mu ba ma gomes le sanchez su an kut an in vuan ngal chuta sanchez chuan apa hnena chuan ngai dam chu a dil ngal zung zunga apa po chuanin boite ka hnena ngai dam dil reng reng sung che khati khan ilaka o ka vin ka manga ka in chir tak zet zetani an ti a sanchez po chuan kapa ngai dam dil lo thei che ka ni lo enga tinge ke po kha khati ka kal chu ve rengot kha ka sa thiam thei lo ni an ti a gomes chuanin ka fanu ka hrialom nang hi ka duat che a ka hau ngai lo che ti poi hria khati o ka vin ka mana wang khanin I thinare mani kha ka in chir tak zetani an ti a chuti lai chuanin doctor rodi po chu ron in rol ve in sanchez kha ipa local to boka nimina in boi te reng nen tuna chuan in boi to don lawani hi damdoi te I enga I thale mayang ti hian ipa nen lim takin in mule theita kalom pui hle mai che pathian zara kha note po tha ingan hria pathian zara inote chu inei hun dik taka tluang taka inei thei ngai kan be se nia lungai reng reng lola tuna chuan itan ril ruhana om to lo boka I taksa po idam song song mayang ril ru hi poimo bokania antia sanchez po chuanin kapa doctor rodin he na hianin engkim kan chanchin kalo hril vekania antia gomes po chu an bukmat kata boite doctor rodi hi kathian nu thin kan school kalpui thina lom nu fel takania doctor ani ti po kalo thal hinem antia sanchez chu lo tong chuak lein kapa gonzales si katan mi hlu takani ani hian kanun na min chan ni mai ka ria ani hian damdo ina min hroyania antia gomes chuanin sanchez kuta chuan lo khoile vatin ka fanu engkim ka hrave kalom ani hi kantan mitrang kai takani ani na ṭanpui dan zong zong che ka hrave ka ke hian thilpui tak kalo ti zokani damdo ina tanga alo le le khanin ke hianin a hna tangin kalo ban velani Mahse mo ka fanu lungai su chu aya sang chu a thok le turani ke ipa hi ka in chua kalom mani na tul mani na kalsan mewa midang te ṭanpui tu chu engwangin nge lom mana mulawang ani gonzales suka du saklak le lom man mutlak hi ka hrelawani antia chuti anti ti lai chuan doctor rodi chu aron inrola engpon sila ke hian na dang kala neya chu wang chuan ka kalsan phot mayang chu sanchez I that le ngei ka be se ania lungai reng reng sung che damdo in hi I chuasan har lawang ka kalsan phot mayang chu o ti in du sakna chu an hlana sanchez po chuan apa hnena chuan kapa doctor rodit luka kantana mi tha hi a umlo reng reng ani ani hian voi ni kang kal chuan minlo boipui ve ve ani nu fel lutukani hi doctor zong zong hi ani ang hini segati antia an nui var vara gomes po chuan ka fanu ka hrialom ani te chu nu thani ti ka chiang lutuk antia rodi po chuanin ani chung ka kalmai ni o ti in akal ta ngala chutia doctor rodi kal nu chuanin an pathum chuan soitur ber po hrelawin an in en hrek hrek loma Mahse an thinlung chung chu a in po hle thung atu ka chuanin gomes chuan paul chu in muturin akowa paul chuan apu chu alo ngak ran mai apu lo then vele chuan apu zok nge nge a apu chu han nui tlonin ilo thlengta mo kapu enge ni min ko na chan chu ti im apu chu alo zot nga zung zunga gomes chuanin han ko kim nang hian dot min hrila thudik chu aron lang leng ka ti lowem ni enga tinge nimin khan dot min hril thudik chu ke hianin ka hravekani ka fanu in chiang takin engkim min hrilani
ka fanu khanin a phone le poisa lam turin I nen arom pan ni lom ni nang chuanin I lo an khum zeka ilak lo thu te lo sei kha an tia Paul chuanin kapu I fanu ni ti ka hrelo ka ti kha an tia gome chuanin chu po ni sela mi thilila a do tin ni lo ṭanga mania chu thil dikani lo hrim hrimani ente mo ka du sak zia che hria nang hi ipong tel booking ka hria chu wang chuan mo he bike po hi I kol to lo bokang tin na po hi I thok chun som to lo wang an tia Paul chuan kapu min hre thiam hram ro tu hnuwa he tiang he thleng le to ngai lawang ni min kha chu ka ti pal tak zet ani e min hre thiam te an tia gome su akutan kuang ko sau sawa eng tin moi tia hriat thiam nei ngen mo ka fanu kha ti khop khanin ilo at khumin ilo tong khuma kha po kha he na tanga ban na turini tin chu ba ka mo ka fanu pumna lo kal khanin nang chuan ilo mel rungota Gonzales ka kal lo turin ilo ti char ti ro ka fanu pumna tang khan nang kha na in le ai hian vel tala eng tin nge nang khanin I ngai ve ang le chu han ngai tu te Israel an tia Paul chuanin kapu chu ka ngai tu phalo Mahse ka na kha ka ngai poimo a nangin na idu man mo boxia Gonzales ka kal lo turin ka ti mai ni kapu min ngai dam la bike hi chu kha a cha bi hi kol le ro chu ti chu min ngai dam la na chu min tho tir le ram ro na kha tho lo chuanin kapu la tho na tur dang kala nei boxi lo min hre thiam ram ro ti in Gomez ne na chuanin hriat thiam na angen loma Gomez chuanin ka soi to chu Israel ka thu hi ka sut lawang nang chuan I du le hmun danga nai zong thei helai hmuna chuan I thok lawang ka na hi man mo le mai lamo nang lo thok tu dang hi an hrim hrimang hei hi helai in hi I tel lo pon a pui tling thei hrim nang ni ang mi phakar lu tuk hi na thokatan ka du lawa che helai hmuna tang hianin kalbo wang ro ka mudu to lo che ni an tia Paul chuanin ngaidam chu an dil non le kapu I khongai na sang ber ka ngen ka ti chu min khongai ram te an tia chutia ngaidam anin di live vel chuan an bula Gonzales chu aron thleng ve chia an in haule ngaidam anin di live vel chu ngoi reng hian alo thlir ve rengot Gomez chuan kal ro ka ti chu kal ro ani mai ni eng angpon ngaidam min dial mala ka ngaidam chuang lawang che kal ro an tia chu mi hnu chuan Paul chu thin rim zet hian akal ta ngala Paul kal hnu chuan reilo te chu an pahni chuan an han ding dun ren rona an hnuwa chuan Gonzales chu ron tong chukin kapu ani kha I ban ta tak takami ani kha na tho tu dang a hredon mi lawania an tia Gomez chuanin o ka ban ani kha ani ang milak tlak lo lutuk chu na thokata ka du to te ulo mai nang a hek chia ru ka ruwa chu tiang chu na khosania mitten om lutuk mai ani ai tha chu ka mudon chiang khopalom nang hi ani ain I tha ti hi ka lo hre har dewani ka ti palutuk an tia Gonzales chuanin engmo ani ain ka thanna om hle nem kapu ani po kha tai malutuk ania tuna ati sol pal mai ni kha ani kha ngai tam le la ka ti khop mai a chan chu mo na tho tu dang a hredon lo ti ka chiang lutuk ke chuanin na tho tu dang chu ka zong le thei maya an tia Gomez chu an nui deuh haka adara chuanin hanbeng thek iril lu thale mai Gonzales nang hi mi tha takini ti hi ka chiang telani irin ai tha na ka peng che hilai ka in sak me ki ke hian ke en kol man lo je I hria karong kal zeu chawani kha he in hi nang hian en kol la ka du ni ka soi om je chu I man thiamem work supervisor a tang la ka du ni nang chuan I tho fa ka ngai lawa na thok vel hi lo vengin lo en kol la nangma ku ta hian da ka du ni chumin tho sak thengem ti in anjota Gonzales chuan angai na chu a hrelo hle mai eng tin mai te kapu helai hian ka thok le mo enge omzia I soi omzia chu ka hrelo hle mai an tia Gomez chuan o ka soi omzia chu mo nimina I hne na ka soi kha do ka soi anga ngai ro helai hianin ke hi karong kal man lo ka ti kha work supervisor a min than sakla ka du ani min pum sak ram ro an tia chutia sei nu chuanin Gonzales chuanin ani tak mo ka ring hlel dewa chu wang chun ka zot non le che ni kha an tia
gome son adara chuan an beng le a dot ka soi hli nem en te hi heti thleng hi kan thleng to a mason ka duwa ka na du zia po ria ka man mo zia po ria chu wang chuan veng tu en kol tu hi helai hian an ngai ni chu tiang tu chuan in ring ro o an ti a gonchale chuan Mahse kapu hetiang building lian chu tinga en kol chu kawa zoom lo ve ke hian ka fin nei na thak don lo ania an ti a gome su an nui vara nang chu mi in ngai tlom takini ti tuna po ka hrele ta I en kol thei don chiang lutuk ti hi ke hianin ka chiang ani chu wang chuan mo he na thok tur hian karing tok che a tuna tang chuanin ikuta he na hi ka da vek to ang atul ang chu nang hian miron ron thin thowanga poisa po nang hian ikol nuala ngai don ani mirin om kama mo ani an ti a gonzales chuanin ani chuan kapu itan thei to pa chu anga nangin min ring buka min rin ang nge hian thoka tumang an ti a gome chuanin kalom le mai gonzales ka fanu ilo ṭanpui mai baka ke min puya kha le chen zong kha rin om takin ka hna I thoka tuna ka som na che min pom sak le wangin I chunga hian kalom tak zet ani an ti a an pa ni chuanin lim takin an in ku a mi atan puya wanga an ha thona tangan ban gonzales su an ha thona hmuna ngei chuanin a ai na sang zok thok turin apu ngei chuanin aruat le ta ole khati zong kha tun truma karon da le theite chu alo ni le tareng mai ngai thatu milo en sak tu te in chunga hian kalom thin em ani in mi du sakna hi aro pui ka ti ani ole hun danga kanin mule thuai tura ngai phot mayang o in zawai chunga kalom em e hun man nuam vek ule